Ka love letter RL Infimate chu Mualhla kar Dandi Chhaktiang Kawleng chuan thenna ni chu a rawn her chhuahpui dawn ta maw? Nang leh kei chu tawn loh nan mual tam tak kar danah min then hrang dawn chu a ni si a. Dar ang chhai nan kar a va hla dawn ta em? Ka taksa chu i lak atanga hla takah a awm tawh ang a, mahse lunglenna erawh chuan khawi hmunah pawh awm mah la a zui reng dawn si che a. Ka ngaihzual chang chein i hmel hmuh tumin ka zawng ruai thin ang che a, mahse nang erawh hmuh tur i awm ngai dawn si lo. I hlimthla thlirin chhunni hi ka vui liam ngun thin dawn mang e. Suangtuahna leh tawnmang ramah chuan hlimten kan leng dun thin mahna. Mahse, ka than harh ruala i hmel hmuh tur a awm leh si lo erawh chuan min va tihrilh hei thin dawn tak em. Mual zapui tam tak kar dan atang hian ngaiin ka rawn ko thin ang che a, mahse, ka kohna awrawl che chu boruakah a tham ral leh mai mai thin ang. I an ka nem nui ri te chu ka bengah hian a rawn ri nawn leh thin ang a, mahse, chu pawh ngaihruatna beng chhe ri mai a taka hriat tur awm si lo a ni leh mai dawn si. Ka lunglen luat avangin kan tuna tlang leh mual te chu ka fang nawn leh thin ang a, kutin vuana inthlahlel em em a kan lenna thinah chuan keimah chauhin ka kal hnak hnak ang a, chu hmunah chuan sul hnu chauh chu min lo mikhual a, min lo chhawntu awmchhun a ni dawn ta si. Nang erawh i tel ve dawn ta si lo.